amandai chuan apartment bulloka iPhone hlui ve to tak achara media he a phone chhar chungchang an puang zar chu alarin meeting a event alo hle chu iPhone achar chu aina chuan honin an bel chianga galleria an lut athil hmuh chuan anun athlak danglam chiang hle amandai chu apartment pona pipuwa chuan wai mai maya chutia ha dampa a athut mai mai lai chuan lei kilsira te hian iPhone 4S a mutalol maya ti chuan chu iPhone chu chiang le zual zokin an ena a charta ani amandai chuan mak ati ema chutia iPhone lo omringot chu an pai nge ni anga an thopal zok ni ang ti ngaina a hrelo hle chuan chu iPhone chu apartment lampanin alu puita ani apartment an thleng che chu a bek le a kot te chu chuata a the thla a ti chuan pon lama a iPhone chhar chu a bel chiang ta ani he iPhone ti bo tu chuan a ui hle ang ti in a soi a chan chu phone man tlom satli ani lo wang ani ti chuan iPhone chu hon atum ta a dinglama an tuai phei chu maktak mayin chu phone chu alowin loklo hlau maya amandai chuan teirol om thadu lo te awang chuan chu iPhone chu ata ang main angai ani te in asoi achan chu tun ma atanga alo o em thin ani wang ani chuan amandai chuan chu phone chu anen chiang ta a contact list an ena chu contact a chuan mom ti hi hmuh a ti chuan call button chu metin a call ta ani chu iPhone chu security sang tak ani a chutia call button an met chu a call thei talok lo maya akut jungtang thla chu aloin mil hau lo ani call an tum le po chuan omzia anei thei ta chuang lo chuti lai tak chuan a phone chu alo ri a chu call an chang chu a thian nu alo ni reng maya a thian nu enai chu mi thra tak mai ani a lekha bu chiar nuam ti mai ani a khoya emo chua atum te hian a thian nu chuan buaina ato a hlau tlat zel chutiang khopa angai tu thina wang chuan a thian nu ina a thil du te chu ati puitlin saklo thei lo ani a thian nu chuan zana abula hun man adu aloni ti chuan plan an siama phone chu adata ani ti chuan amandain a phone chhar chu a hre chuak thuta thilengemo ati wat angai ti asia iPhone atang chuan anei tu ku zetha nge angai awangin tuma a phone theilo kha ani a ti chuan kongdang azongta ani iPhone nei tunu number chu la in a phone atang chuan a call ta ani amandai chuan kongdang adap angai ani ti a insia chu number an call chuan a reilo te chung chu atlanga ti chuan o chaw tak ti hriat tak atongpo hriat hlei theilo hian alola a chungte ani awang chuan voice message nu chia atung taringot ani a ming chu amandai ani thule a phone chu apartment bulloka achar thu te tin afanuta ani arin thu te engtin nge ama abyak po theyang ti te chu anu che taringot mai ani amandai chuan chutia ohriat hlei thei lo ina aron chang chu mak ati a aboiril ru ve hle ani tu emo hian aron fiam thu angten angai hial ani engtia ti zel tur nge ti po a thiam to lo ti ngaina a hremek to lo tia angai tu neu lai chuan thil ring takhian amandai chu ati phuzok maya zau takin amen koka iPhone chu amel ngal wata anei tunu hena tang ani nge aring ti chuan amandai chuan an chang ngal wata ma se chhon tu anom le mi silo voi tam tak an call thale a ma se chang tu anom thei silo ti chuan makti tak chung le shil hai tak chung chuan amandai chuan call chu ati top taringot ani chu phone awanga aboi te shrep chu amandai chu athin rim lek lek to chang tu anom thei tak silo a chuan lekha bu te chiarin darkar reilo te chung chu an chol ha dama chutia an chol ha dam nu darkar aliam fe nu chuan phone achar chu alo ri le tatlat mai le amandai chuan alawata athin rim to hle tu emotalin an lo chon mial thut takin amandai chuan an chang le a angai te bokin tu ma chon tu an lo omle chuang lo are tlok maya thom chu line thi ang hlo ani chutia chon tu an lo omle tak si lowa chuan jinglama police station lama kalpui chu atum ril ru taringot mai ani police ten boy pui toro se tia aphun neu phone da antum chu ring le chiang tak main me che o a hretlat mai le
phone a chuan eng thom dang ma a hrelo chiang takin phim khur taka biak antum abenga an ngat thutlem asoi man chau ti chuan call chu atop le ta hmia mai ani amandai chu a hril hai to tak zet zet tu emo chuan game thing tak aron khel ani aring hial to phone chu a the thla thuaya police nena kal chu atum hmia to emo anai bula kina a thianu chu thui chhuatir atum ani a chan chu ama ai chuan anai chuan tinglama hian experience anga zawang ani chumi zan chuan bara intilim turin amandai chu achuaka aumna chuan mi pakhat hi atonga ampani chuan anin mil angring hle an number te in pe in Saturday ya anin mutur thu te chuan anin thlata ani amandai chu a ina hotalovin a thianu anai chenna a chuan kalta jok ani chuan atuk chhun lai holvela chuan a inlam apan veleta ani chumini chuan class engma anei lova nuam takin ha dam takin aril ruk velai chuan a phone chhar chu an ena enge achan po a hrelo chu a phone an enringot chu a atinuam thei tlat lo police nena ken chu atumta ani maktak main message an ron thon tlat maile message ron thon tu chu riat ngai lo hne tang ani a amandai chu a khur deuh titi tamaya a hlau lek lek khial to ani message an hong anen chiang chu a thlak nge mai chu a mutatlat maile chu a thlak la chu manjana bara alen chuana a thlak alo lani zui amandai chuan mak atilutuk chu chuata chuan a thlau ta bur maya alung phu te chu rang takhian a phungal dot ta ma se angai tuna ero akal thui hle tuna chuan tipal thil thu in phone chu amuloti amandai chuan a he chiang ta hle a mu thei ngei turin apartment pona khan an lo da ani ma se enge achan engwanga chu phone chu nei turin nge andu thil chiang tak chu zarboy andu ani ma se engwange ni ang amandai chuan apa su hnute an ngai tu leta apa kha police alo nu ve to thina tu emonen an lo in te thiam lo nge ni anga angai tu na te chu abing mup mupa thil tam tak angai tu a ama amandai la in midang le na boina han siam turin tuma piak tam anei boxi lo amandai chu aboin amang tak zet zet ma se ril ruwa thil pakhat alo luta ngai tu na film aputangai ti chu ani klapa anzui ru a athla anla a anlo thon boka angai tu na akalbing lai chuan phone chu alo rile tatlat maile tuntuma zet chuan team hau lovin amandai chuan bia ka tum to kol chula in thinrim o takhian amandai chuan tunge ini anti a game thing takhel nan hun anei lo thute aka tang chuan an che tu hlir a chuak ani mai ma se chang tu anom lo kol chu atop zui ani ngal mai amandai chuan ngai tu na thar anei tatlat mai le ama lo ti boy tu chu tan chiat san atumta ani a bek chula in ama mo tle ma zong akhung sok soka phone pani te chu la in a in chu tan chua sanin karlam apanta ani a film khur hle a side glass atang te chuan ama zui tu an omem ti te an thli thlai le a te chuan akar chuan atlan chuak ta ani pan mumal turpo shelo chuan atlang kwal chiam chiama ma se aril ruangai tu na thar alo lu thuta heng thil anti chan hi engpo ni ro se heng fiam na thing taka hian atur tu ni atumbi khau lo ti chuan thui fe atlan nu zui tu anom lo ti achian fe nu chuan ain her kwal vaka athian nu anai chu akolta ani amandai chuan athil ton zong zong te chu bobang om hau lovin ashil taveka hunrei lo te chung chu aina chen ve te chu andila chung thil te hrep ti tu chu manchu apui atum thu ten alo hnem ve bok ani minute som ni zet atlan hu chuan inai in chu athenga ti chuan an pani chuan ro an relta ani heng thil ti tu hi michi emo mipa emo zon chua an tum don ani chuan an mani pui thei tur ang zong zong chu an la khom angai ani an thil nei zong chu phone ani mai khoi tongin nge an tranang anai chuan thlak lo om masaber atang chuan bultran arota a an thlak en masak ber chu apa ngai hle a mechitlei rol sambuang nui mel pusang hi aloni a arin dan chuan chunu chu high school ka live vel ani an ring ma se high school kal rual lek chuan engwangin nge heng thil hi ati ang omzia om theilo heng thil zong zong te tu ani an ring theilo
ti chuan thlak dang te chu an en kual le a mi pakhat sambuang mel hlom tak khi an hmule hlol maya chupa chu an mel hriat nu ang riawin an hria a anai chuan thlaka a hmu chuan tunge ani a hria ani che kang chu zoi muang hian atol hlatial tial maya amandai chuan anai bialpa ang ati hle a chutia an en lai vel chuan thlak chu alo thim ta ringot maya chutia thlak lo thim ta vek ringot chu an hrathiam lo hle chuan thlak dang an han en le a anai chuan hlau deuh titi tlat to maya dinglama screen an tuai phei le chu meche tleirol an hmuh masak per kha alo om le a ma se heta hi chuan chuata alo mu a asam te chu rong dang alo puto a thisen nen ten inchi pia tlatin amandai chuan a hmu a alu te chu ading lama a thlengwa ya aku dinglam te chu a hnung lama ain her kwala anin chiang le zual chu thisen chuan alo chi pia tak tak maya amit meng te chu adur raya a thi ti chu an thatiam hal mai enai chu a tre thota amandai po chuan phone chu pai thla thuain baduma atlan lut ngala minute velo te chung chu a khwa a sekhial ani anai po chuan a hlau hle a akhur der dera om nangaya alo lo omreng ani anai chuan engte hrep nge ni tangai ti in anzota an pani chuan an thil a hain an hlau hle emi che hi tunge ani zon chu angai ti an hria ti chuan amandai chuan phone chu ala le vata thlak dang te chu an en kual le a amule masak per chu thlak dum vek ani mai thlak dang a in le dona piang chuan amandai chu hlau thongin a in thangam ti to tlat lo maya ma se heng thil tu hi aman chuak nge ngai si ti chuan le mi pakhat sambuang amule tatlat mai le chupa chu ani nge a ring het mia ma se thlak an en chiang a thil hmu chuan arab tak zet zet chupa chu atak sa chan ve bung mok chungin akara chuan alo oma athi ti chu amandai chuan a hrethiam hal mai thlak dang a in kwal le zela meche thlak dang a hmule a tuna a hmu hi chu tleirol te an hmu musak ber ai kha chuan au pasok ani chunu chuan samdum sei tak aneya kumsum thum bor vel ni om ani thlak pa ngai mai chau ani a thil danglam te chiam an hmulo te chuan thlak dang an en le a ma se hemitum chuan mi pa camera lo mel kiu hi hmu ani thil danglam vak ala omlo thlak dang an en kual le a meche pakhat chuata lo mu hi a hmu a athil hmu chuan amandai chu ati hlau hle chemte hi apuma chuan alo burwa meya amhel te chu arap tak zet zet athi hmal loka atha chula kani ti chiang mai ti chuan an en kual le a mipa a hmule ta chupa chuan amel chu camera amel lo awang chuan tunge ani a hremai lo amandai chu a hlawin a khur se hle to a gallery an en kual zel chu arap thlak tel ani mai michele mi para phlak taka anthi a hmule a atopa chuan enai chuan phone chu alak saka amandai chu du tok turin an hrila amandai chu aboi tak zet zet to adu dan masaber kha chu police ne na kalpui kha ane a ma se tuna chuan a hlawin azam chheder to si ain kota phone a chhara chu phone a chuan thol tha na ra phlak tak tak alo trewa engtin nge malak dan tur hriat thiam har atingei mai ti chuan ai ngai tu neu lai chuan a phone chula in apa a call ta vata apa chuan voicemail alo hnu chhia te a hmu a ti chuan message hnu chhia ve in a thil ton te chu amanda chuan a hril ve ta ani heng song hi inti der na mai ni se atirum rum hial ani reilo te chung chu thok an la a tuna chuan apa a to ingkim chu thale vekin a ring ma se phim khur hle angai ti chu hailo anai chuan phone chu an la le a chu phone contact list chu an ena chu contact a chuan atitu man chho theina tur a om a ring tlat anai phone a khoi ko live vel chuan amandai chu alo thungoi renga phone a thil om chu en adu to lo ma se anai chuan engemo thil mu anei ani che kang chu amandai chu en turin an hrila ma se amandai chuan angam to lo enge ni tia anzo chuan enai chuan kotek song zong chu me chia vek ani ti an hrila amandai chuan mak ati hle a mi che masaber kha anei tunu ani nge yang bialpa anei nge anga ma se a number nga tinge a om silo contact list chu an enzela my number ti hi amuta lol maya
ti chuan chu number information chu an en chianga chuta chuan ming pakhat tina dresser ti hi alo chuang ani ti chuan amandai chuan enai computer achu ngal wata chu ming chu an zonga chu ming nena inzom article pakhat amuta ani chu article chu tinai thina chungchang article aloni ti chuan mingdang Emily Treasure ti an mule a chu ming chu an han zong le a Emily chu downtown na tha ani thu an mule a ma se heta hian thil thar an mutatlat amandai chuan pongso nu tha ani thu a mu chuak ta ani mingdang an muzela an mu apiang te chu tha vek an lo ni tin sex kai noya khoi an ni ti te chu an mu chuak bok ma se tinai chu adang berte an mu ma se danglam na chu enge ni ti in an zota enai chu angoi de uwang wanga danglam na amulo thu in an changa ma se amandai chuan danglam ni in angai tlat chi ama a in tha ringot tan te chuan thil danglam om ti asia abielpa anan chui zone le a ma se athito boxi mingla safe ani ve boxi lo an thian dun chuan mak anti tak z chutia ngai tuna an sen lai chuan phone chu alo rile tat maile lau thok tak chungin an han la a tunge ni ti in an zot ngala ma se chhang tu anom lo engei du ti in an zota an lakatonga kalbo tu ten anti a chumi nu chuan amandai chuan enai bielpa dereka chu a hrachuak lat maile tu emo an mani bul hnai chiang tu ti ani aring tat ti chuan dereka chu amandai chuan mu atumta ani amandai dereka mutura an vakal chu dereka chu danglam takhian alo ngala amandai lama chuan pen nain pong sual atum ngal ti tamaya amandai chu engtin pon han tang ve ma se tha anin nei tam hlai bok chi ti chuan anin chai fe nu chuan dereka chuan ai te tang chuan chemte ala chuaklat maile ma se an pani chuan an top ngal chota thleng dang a omti an ria mai che sambuang thlaka a hmuh ngei kha alo ding reng maya amandai chu alo en renga ma se thok le khata abo ta dai maya dereka chuan a hlau hle a au chel chun maya amandai chu a thla ngal wata nunglama atol let wata amandai siata chuan abo dai ani ma se dereka om dana ve thung chuan chunu chu la omni om tak hian a hlau thong mel chu a ma zong ain amandai chuan a mutlat maile dereka chu arak chiama amin tang te chuan thisente alo chuaka dereka chu soisak hrep angmai ani a chuan atopa chuan thim tham lama chuan ambibota ani chuan amandai phone chu alori a an chan chuan a thianu enai aloni a an lorin lok angei ani ti chuan police nena dereka tol tha na zong te chu an thil ta veka claim te nuwa dereka chu agara cha lo let ringin an ba muta ani abula chuan thlaka an hmu ruang alo omboka tuna chuan mi chidang tam tak he phone mu apiangina an tordan te chu an thachuak ta chu phone chuan anun athak danglam chiang hle